Ni thar min petu kan Pathian hnenah lawmthu awm sela, tukinah hian ni thar bul kan tannaah Pathian pawl hona hun han hmang leh ila, Chanchin Tha Mathaia ziak bunga chang 70 atang hian dan chungchang i lo ngaithla ang u. Dan thu emaw zawlneite thu emaw tiboral tura lo kal ka nih ring suh u. Ti boral tura lo kal ka ni lova, ti famkim tura lo kal ka ni zawk. Ti tak meuhin ka hrilh a che u, lei leh van hi a boral hma loh chuan dan thu a mi chhun han te tak te emaw, thai han te tak te emaw pakhat mah a boral tawp lovang, a za a thlen kim hma loh zawng. Chutichuan tu pawh heng thupek te ber zingah hian pakhat pawh bawhchhia a, chutiang ti ve tura mite zirtir apiang chu vanramah chuan mite ber an ti ang. Amaherawhchu, vanramah. Amaherawhchu tu pawh zawma zirtir ve apiang chu vanramah chuan mi lian an ti ang. In felna in lehkha ziaktute leh Farisaite felna hi a khum lo chuan vanramah in lut tawp lovang tih ka hrilh cheu a nih hi. Kan Lal Isua'n dan chungchanga a zirtirna kan hmu a, dan tiboral tur a nih loh zia kan hmu a, dan thu te zawlneite thu hi Pathian atanga chhuak a ni a, chuvang chuan Lal Isua'n a ngaihlu em em mai a. Tih boral leh rawn do dal kha a tum a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Lal Isua lo kal chhan a tih boral tur chu Johana lehkhathawnah kan hmu a, Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabola leh a hnathawh te tih boral theih nan a ni tih kan hmu a. Dan leh zawlneite thu hi Diabola leh a hnathawh a ni ve lo va, chuvang chuan a ti boral dawn lo va, a zawm famkim zawk dawn a ni tih kha Lal Isua'n helaiah hian a rawn sawi ta a. Ti famkim han tih lai hi a tawngkam awmzia hi ti khat tihna ang te pawh a ni a. Entir nan hei thal lai a ni a, tui te pawh kan harsa a, kumin ah phei chuan Mizoramah tui kan harsa em em mai a. Tui connection pipe ah hian a chanve lekin lo haw ker ker ta sela, kha kha dan leh zawl nei te thu angah khan tehkhin ta ila. Tichuan Lal Isua Krista chuan chu chu a rawn ti khat ta a. Tui connection pipe ah khan a full in a rawn haw ta huau huau a, khatiang ang sawina kha helaia ti famkim tih tawngkam lo chhuahna hi ina a kawh chu a ni a, chuvang chuan ti famkim ti khat turin dan thu zawng zawng te, dan leh zawl nei te thu zawng zawng te rawn hlen chhuak turin rawn ti khat famkim turin Lal Isua hi a lo kal a ni tih hi tukinah hian han hre hmasa ta ila. Tichuan chumi ah chuan dan thu a tih famkim dan hi tiang zawng hian a sawi theihin kan hria a, hmasa ah chuan thu sawm pek kha dan tia an sawi thin a ni a, tin chu bakah chuan Mosia lehkhabu a dan hrang hrang te pawh a ni a, tin zawlnei te thu te pawh a ni a, tawngka leh lehkha ziaka an inhlan chhawn te pawh a ni a, tah chuan thu sawm pek bik kha teh nan an hmang ta ila. Thu sawm pekah khan thu tha tak tak chi hrang hrang sawm kan hmu a zawm tur. Chungah chuan pakhat pawh kan zawm loh chuan a dang zawng kha zawm mah ila bawhchhia kan ni tlat mai a ni. Chu chu kan Bible-ah vek Jakob-a lehkha thawnah khan kan hmu a, tu pawhin dan zawm kim mah sela kawng khata tihsual si chuan a zaah chuan thiam loh changin a awm tawh a ni. Tih kan hmu hmiah mai a ni. Chuvang chuan milem kan be lo a ni maithei, amarawh chu ruk kan lo ruk si chuan, nu leh pa kan lo chawimawi si loh chuan tih emaw khan thiam loh channa kha a awm thei ta zel a ni. Tin, chu bakah chuan he dan hmanga thiam kan chan theih loh zia chu ti hian sawi ta ila. Milem chu ka be lo a ni maithei, milem hma ka kun lo maithei. Mahse kan Pathian thu vek chuan duham hi milem biakna a ni a lo ti hmiah mai a. Duham lo hi chu kan awm mang si lo a ni. Tin, Tual ka that lo kan ti mai thei. Mahse Johana lehkha thawnah chuan tu pawh a unau hua chu tual that a ni a lo ti leh a. Helaia unau han tih lah hi a a thisen zawmpui tihna lam ai mahin a mihringpui tihna lam kha a kawk zawkin a hriat leh nghal a. Tin, kan ui re lo kan ti mai thei mahse Lal Isua vekin tu pawh ngaihchak a melh chu ui re a ni a ti leh bawk si a. Chuvang chuan zawm loh a he dan hi Zawm famkim kha a har em em mai a ni. E, he dan atang hi chuan thiam a chan theih lo a ni. A dang zawng kha zawm famkim mah ila pakhat kan bawhchhiat chuan a vai a bawhchhia ah min chhiar bawk si a. Amaherawh chu chutah tak chuan Lal Isua Krista mi fel a rawn thleng ta a. Ani chu keimahni ang bawka kawng tinreng a thlemna tawk tawh, sual erawh chu sual lo kha a ni ta a ni. Chuvang chuan ani chuan heng dan zawng zawng hi pakhat mah a bawhchhe ve ta lo va. Chu dan a hlen chhuahna chu nang leh keiina kan hlen chhuahnaah khan chhiarin a awm ta a ni. Lal Isua Krista felna chu kan felnaah chhiarin a awm ve ta a ni. Thusawm pek Isuan a hlen hi a pualin a hlen tihna a ni lo a, nang leh kei a pualin a hlen tihna a ni ta a ni. Dan a zawh famkimna hi, dan a tih famkimna hi ama pualin A hming mawi nan a thatna tur atan ni lovin, nang leh kei kan mawina tur atan, nang leh kei kan felna tur atan, thiam kan channa tur atan Lal Isuan dan hi a rawn ti famkim ta, a rawn zawh famkim ta a ni tih hi tukinah hian kan hriat a pawimawh hle a ni. Dan leh zawlneite zirtirna a te ber atangin a rawn hlen famkim vek a, serh leh sang dan te pawh a rawn ti kim vek a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Tichuan chulaiah chuan. E, Lal Isuan dan a tih famkim dan chu hetiang zawng pawh hian a sawi thei a. Thuthlung hluia inthawina dan zawng zawng kha amah ngei inhlanin a rawn ti famkim a ni, tiin a sawi thei a ni. Thuthlung hluiah chuan e, maichama inthawina te an hlan thin a, tin chu bakah chuan e, sual phur kel an tih te pawh kha kan hria anga, e, kel lu chungah puithiamin kut a nghat a, Israel fate sualna zawng zawng a chham chhuak a, tichuan thlalerah tluhlum turin a va hruai bo ta a. Khatiangah khan an sualna phurh boin a awm niin an ngai thin a ni. Lal Isua Krista ah chuan chu chu a taka hlen chhuahin a rawn awm ta a. Zawlnei Isaiah ten an lo sawi ang khan, Pathianin ani chungah chuan kan za khawlohna chu a nghat ta a tih ang khan, Lal Isua chu kan sualna zawng zawng phurin Kraws-ah khan a rawn thi ta a ni tih kan hria a. Chuvang chuan thuthlung hluia inthawina dan zawng zawng sual an lo phurh tir dan te, Sual phurtu an lo tih ral dan ang zawng zawng, an lo chin ral dan ang zawng zawng kha Lal Isua'n Kraws-ah hian a rawn hlen chhuak ta a, a rawn ti famkim ta a ni tih hi tukinah hian hria ila. Chuvang chuan Lal Isua Krista kan tana a hlut zia tukinah hian zir chhuak leh ngei teh ang u. Tin, chulaiah chuan heng dan te hi Lal Isua'n a ngaihhlut zia chu pakhat mah a boral loh tur zia chhun han te tak te pawh a boral lovang tiin a rawn sawi a. E, helaia chhun han han tih hi Greek tawngin iota an tia, Hebraiin iot an ti a, chumi awmzia chu hei kan hriatthiam dan tur chuan full stop kan tih ang te, comma kan tih ang chi, han thai han zeuh eng emaw te tak te ang chi sawina te pawh kha a ni a. Chutiang ang te pawh chu a boral lovang tiin Lal Isua'n helai hian a rawn sawi a. Chu chuan Dan hi Pathian hnena ta lo chhuak a nih zia, e, dan leh zawlneite thu hi Pathian atanga lo chhuak a nih zia a rawn nem nghet a. Amaherawh chu chutih rual erawh chuan a lehkha tui a ziak ngawr ngawr a kha, e, Lal Isuan a ngai hlu ber tihna lam aiin a awmzia leh a mi kaihhruaina zawka kha a hlut zia a sawina a ni a. Chu chuan dan a zawh famkim tawh avang hian keinin, A, milem pawh ka be thei ta, ruk ka ru thei ta, tual ka that thei ta tih lam a ni lo a. Isua'n ka aiawhin a zawh famkim tawh alawm, chuvan chuan kei chu ka duh leh ka ui rei ang tih lam kha a ni tawh lo va. Chu ai zawng chuan danina a mi zirtir tum leh a mi kaihhruai tumna kha engtikah mah a boral lo vang tih kha Lal Isua'n Helaiah hian min kawhhmuh a tum chu a ni. Chumi sawi zawm nan chuan tu pawh hetiang ang zawm loa zawm lo tura zirtir ve piang chu vanramah chuan mi te ber an ti ang. Amaherawh chu zawma midang pawh zirtir ve chu vanramah mi lian an ti ang tih ten Lal Isuan a rawn sawi ta a. Vanramah kan inlen hleih dawn tihna em ni tih ti zawngin zawhna a awm thei ang a, amaherawh chu chu lam ni loin mi te ber tih chuan vanramah chan a nei lovang tihna ang kha a ni mai a ni tih hria ila. Tichuan, heng dan te hi mihring nun kaihruai tha theitu tur dan Pathian atanga kan hmuh te an nih avangin e, chung dan te chu kan paihthla ngawt thei lo va, Lal Isuan a ti famkim tawh alawm tih avangin keinin kan hnawl ngawt tur tihna lam a ni lo a, Lal Isuan E, kha dan an che laka ta kha min ti chhuak tawh a, mahse he danina min kaihhruai a tumna nun tha tak mai nei tura min zirtirna erawh hi chu kan zawm anga kan zirtir zel anga, midangte pawh zawm ve turin kan zirtir zel anga, chutiang ti mi chu vanramah milian an la ti dawn, vanramah chanvo kan la nei ve dawn tihna a ni. Chu chu Lal Isuan helaia min zirtir a tum hi a ni tih hria ila, Lal Isuan dan ata min ti chhuak kan tih hian, dan ata min ti min ti zalen kan tih hian, dan an che laka ta, i tih chuan i thi ang, i ei chuan i thi ang, hei hi i tih loh chuan i thi ang tia dan an chhia e min delh rittu e kan tihsual chang ran rengtu mai kha, kha an che laka ta kha. Kan anchhe phurh tur zawng zawng kha Isuan a lo phur ta a, dan zawm famkim thei lo te anchhe phurh tur kha Lal Isuan a lo phur ta a. Chumi a zarah chuan dan zawm famkim mi fel ah chhiarin kan lo awm ve ta a ni tih hi tukinah hria ila, Lal Isua hlut zia hi A tharin i hmu chhuak zel ang u. Lal Isua Krista kan tana hlutzia hriain, Isu ka hmangaih che, ka zui ang che tia Lal Isua tana inpe zel mai tur kan nihzia hi tukinah i zir chhuak ang u. Tin, chang sawmhnihna khan in felna in Farisa, lehkha ziaktute leh Farisaite felna a khum loh chuan vanramah in lut tawp lovang tih kan hmu a. Helai thu hi enge awmzia tih te pawh kan Kan ngaihtuah thinin ka ring a, chulaiah chuan Farisaite felna kha chu pawn lam felna ti mai ila, pawn lama lan that duhna khatiang ang kha a ni a. Amaherawh chu Lal Isua Kristan kha felna ang kha nangni chuan chhung lam felna in chhung lam thatna in inkhum tur a ni tia min zirtirna angah a ngaih theih a. Anni chuan pawn lama mi fak an duh a, keini erawh chu Chhung lamah, thinlung chhungril lamah Pathian pawm tlak a, thinlung fel, thinlung thianghlim nei turin Lal Isuan min zirtir a ni tih hria ila. Tin, anni chu Farisaite chu dan an zawm famkim avang, dan an zawm chauh chauh thin avang te khan an inchhuang em em a, ti tha an inti em em a. Lal Isua min zirtirna ve thung erawh chu in tih zawh vek hnuah pawh Bawi thahnem lo ka ni e ti ang che u tiin thinlung tlawm tak nei tur khan min zirtir hlauh thung si a ni. Chutiang ang chuan Farisaite felna kha khum turin Lal Isuan min zirtir a ni tih hi tukinah hian hria ila. Lal Isuan dan kan tan a rawn ti bang a ni ringawt lova, dan anchhia laka ta min chhan chhuak a, kan aiawhin dan a zawm famkim a, Kan aiawhin bawhchhiatna reng reng nei lovin mi fel famkim a ni tih kan hria a. Chu Krista felna leh dana zawh famkimna chu tukinah hian kei pawn ka lo rin a, e, ka felna a ni e, ka zawh famkimna a ni e, Kristan ka ai min awhsak tawh e, tia Lal Isua Krista ka lo ngaihhlut a, ka lo chawimawi a, amahah rinna ka lo nghah zel mai hian chhandamin ka awm zel dawn a ni tih hria ila. Chutah chuan dan tha tak tak mai Pathian atanga chhuak te chu Kristian nun tha kan neih theihna tur atan kan inzirtir zel anga kan zawm zel anga mahse dan an chhia min delhtu erawh chu Lal Isuan min lak kian sak tawh a ni. Lal Isuan kha dan kha a rawn ti famkim tawh a ni tih hi tukinah i hre reng ang u. Lal Isua hlut zia kan hriat thar lehna tur ni sela Isua kan chawimawi zel theih nan leh amah kan hmangaih zel theihna turin Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule.